Dingdi Collection thlirtute in zavaiin chibai ka buk a che u. Kan channel te i la subscribe lo nih chuan min lo subscribe turin kan insawm e. Vawiin hi ni 26 August 2024 a ni a, nimin chawhma dar 10 chanve vela Pi Thalhei Iangi rawng taka that tu chu man a ni tawh tih thu kan dawng. Kan thudawnna in a sawi danin Champhai Vengthar Kawtlang hruaitute chuan Nizan dar kua vel khan tualthattu ni ngeia hriat an man tawh a ni tih thawm an hriat hnuah Champhai Police Station an pan a, man a ni tih thu an lo hrilh. Hetih lai hian tualthattu ni ngeia hriat an man hi kum tling lo a nih avangin an kawl tawh loh thu te, a hming leh a veng puan zar a rem loh thu te pawh Champhai Police te chuan an lo sawi. Danin kum tling lo te a humhalh avangin An chungchang ngaihtuahtu tur Juvenile Justice Board kutah hlan a ni. Police in an man hi kum 15 bawr vel nia hriat a ni a. Champhai Police te sawi danin tualthahna hi pawisa duhna vanga thleng a ni a. Pi Thalhei Iangi pawisa ah lai lak sakin dawra pawisa awm te erawh lak a ni lo thung. Pi Thalhei Iangi hi kan sawi fo tawh angin Nimina kan video te lo en chuan in hriat vek ka ring a, a nghawng leh a tukhum hnung lampangah sah a ni a, hemi tualthahna hi chem lian tawk taka sah a nih nge an rin thu an sawi bawk a, tin a chem hman kha a hriam vak lo thu te hriam chu ni sela a nghawng kha a bun ngei tur thu te khawtlang hruaitu te hnen atang ten kan han hriat belh zel a, a rapthlak tak zet a, tin kan han sawi leh duh chu. Tuna tual thattu kum 15 bawr vel hi raltlan a ni lo a ni tih kha kan sawi lang duh a. Nimina ih Pi Thalhei Iangi thihna chungchangah khanin thu an than vakah khan thu leng vak a tam nghal em em mai a. A then chuanin raltlan a ni ang, raltlan awm tha duh lo a ni ang ti pawl tam tak kha comment section lamah pawh khan hmuh tur an awm a. Mahsela raltlan a ni lova. Aw naupang kum 15 tleirawl kum 15 bawr vel a ni tih kha kan han sawi lang duh a. Tichuanin danah chuan kum 16 an tlin tawh chuan court ah an chung thu ngaihtuah theih tho a ni a. Kum tling loah pawh kum 16 chin chu an pawi khawi dan a zirin puitling anga chhiar theih an ni a. Tin, tuna a tualthattu hi kum 15 bawr vel tih ringawt kha kan hriat thei a ni a. Thenkhatin kum 16 a ni tih te an awm bawk a, kum tling lo a nih avang hian Champhai Police te chuan a hming leh kum zat dik tak tarlan erawh an rem ti lo thung. Kan tih kha eng pawh chu ni se mahni mihring pui thattu hi an mitha te ang chiah hian han ti ve hmak hmak zel mai sela, tualthahna hi a rem deuh angem aw tih te rilrua a lo lang a. Thu kan lak nena sawi danin Pi Thahlei Iangi bag chhunga pawisa a laksak hi cheng sang hnih vel a ni a, nunna han in laksak nan chuan a tlem lua deuh a ni. A pawi a ni tih bak chu sawi tur a awm lo. Kan Champhai Police te an hmalakna ropui hle in ka hria a, khatia tualthattu a tlanbo hnu khan Hmun nga ah inthenin khawtlang hruaitute nen an phek zawn deuh tawp mai kha a ni a, Champhai phei chu ramri a hnai si a, tlan bo mai a hlauhawm hle a ni. Mahse, Pathian pawh hian thil dik lo titute chu a chhuah a tum bik lo a nia nge, an man ta hmak mai a, Pi Yangi pawh thlamuang takin a chawl tawh ngei ang. Nimin lama kan tarlan tawh angin Pi Iangi hi nizanah tlaivar pui a ni a, vawiin chhun dar 12 ah Vengthar Thlanmual, Champhai Vengthar Thlanmuala vui liam tur a ni.